van kum kul le lei in sik na lai vel hi kol kil an tia kol kila chuan van le lei hi a in sirem chia alawa chu wangin ong a oma kol kila chuan sunlura phir hi a oma chu sunlu chu lo tumin pitar te hian molin a hola akung bulloka tlasi char thei lovin alum bo zel mai thin ani kol kil veng tu pachak deuh hi a oma kol kil chu a veng run maya tum khat chu pong ek lir hian ek hi aluma nakin na chuan kol kil avalum thleng ta a kol kil veng tu hne na chuan ka ek hlum hi kol kila milum chhuati ro atia kol kil veng tu pa chuan khoi lam ek zo zai nge ni atia pong ek lir chuan ele mishing zong an thi fai vek to a an zun le ek karon hlom ani hi atirewa kol kil veng tu pa chuan pong ek lirin dot a hril ti a hre si lova chutia mishing beran om to lo chuan lei hi soi chim vek ila ani mai lom atia a soi ta chiam maya chutia lira ngin tak chiam awang chuan mishing te chu e khai kan ladame tinan au chula mishing an ladam ti a hria chuan lei chu a soi zel talovani anti lir ngin chan dang le chu lei hi satel lian pui an phurtira a che chuan lei chu a chimanga mishing an thivek dona chu wangin kalson haulo turin kol kilveng tu chuan atia pong ek lirin dot a hril khan kan ven mishing ber an dam to lo chuan ti in satel chunga meiling ada a satel chuan sa atia akalta a satela kal chuan lei chu anging ta hlok maya chu vele mishing te chu e khai za ngai kan ladame kan lathi love tin an awa mishing an ladam ti kol kilveng tu pai na hriat chuan satel chu chelo turin a hril le ta ani ti in an soibok chu wangin lira ngin rengin mizo pi le pu te chuan za ngai kan ladame kan lathi love an ti zel thin ani thlipui om chan dan darlong thon thu man lai hian ni khat chu fang mir lal pa le thlifim hi anin niala fang mir lal thin rim chuan thlifim aron tho chuana kwa ber chu a hno ping tatlat maya thlifim chu a han thodona a tho thei talawa thei top chu in a han bengia la a thei ta chuang lawa a ha le maya amuhil ta a fang mir lal chuan aram chunga fang mir zong te chu thlifim do tur chuan a fui hlama ti chuan fang mir ho chu an hnatlanga thlifim thot theina kwa zong chu in thurual tak le phur takin an hno ping ta vek maya thlifim muhil alo har chuan kwa zong chu an hno ping vek ba ka a ban ding lam chu fang mir chuan an lo ei zo to ani ti hreta a fang mir lal hne na chuan an chua zalen le phot chuan kumtin chupek atiam ta a fang mir lal chu alung oi ta a thlifim chu a chua zalen ta a thlifim chuan fang mir hoin ei tur an nei theinan thing le mau te chu a chem tliaka chung atang chuan fang mir ho chuan ei tur an nei ve thei ta thina chu wangin zoi te a thli tle thin kha fang mir chope tur chuan na takin a tle ta thina chu thlipui kan ti hi ni ta ni ban ding lam a nei to lo awangin akal ding tha thei lova atle na boxia a thok virvel ta vak thin ani an tialom sabereka khuang kai ma khosang chuan le mang dai to a hian huai thil ti thei tak hi a oma a hming chu sabereka ani sabereka chu thlan rok pa puzon ania a fapa chu mom rang tlang huai samula ani amak pa thlan rok pa in khuang choi atum masak jok tum khan an lo som mai lau maya thlan rok pa hawa lim em anun an cheu thom chu alo hria a thin arim ta a kho tha eng war hnuaya lim taka an om lai chuan
ruah pui van on a sur tir thut maya khuang choya lam ho chu an buai ta hle maya saku ho zai bol te chu an buai zo ta vok ek tum tual ho te phei chu zai thei zia zang an ni talawa an pher zo ta hloma chu ruah pui van on sur chuan korde tui atilian thut maya mitam tak alen bowa leipo alen chewa lungpher hlir alang ta hial ani anti chu wangin voile khata korde tui lian thut hi sabireka khuang kai anti ta ni man lai hian mai thai pakhat hian puan ata puan chu ata rei em maya ata rei em awang chuan an tui khura tui zong zong po a them tui hnoi ata na mang zo to a afa no sen te chu tui halin a chapa ma se tui pek tur a mu zo talawa ral khat hlataka tui kho thlari har chu han sia o chu tui kho thla chuan kan in hi ron kho thleng se ka vati han ti em ti chuan ka fa tui hal hi ka han in tir tura atia chu nu mang an zia chu tui lalpa tui tarpa an ti chuan a lo sia a tui chu atilian ta phuta mai thai nu in chu a kho tir ta to maya mai thai nu lau chu a fasen chu a pom loka man mo takin atlan chuaka tlang chi pa lon ta ma se saber ka khuang kai chu anasa zela tlang po chu a chim thleng don ta khomi pui ho chu an mang ang em maya ing ti zia a chu thil chu lo thleng ta phut nge ti an choya abul chu mai thai nu mo chu ani ti an shita a an uma an man ta a apuan te an po thler saka anau te chu a thlau ta a anau te chu tui chuan ala ta daya tui lian chu akam le ta a hei hi korte tui lian phut thin om chan na ani anti ok lem om chan dan man lai chuan lal le rorel tu bik om chuang lovin an om ho mai thina ni khuwa alo reya mi le sa an lo pung zela ho tu bik om tulin an sheta a an ho tu atan chuan mi pakhat hau hula an ti hi an thlang ta a zan khat chu zan ria chu ei kham hlim mai hian an lal chu amuzala alo mu hil ta a chu mi zan chu tha ar kaiden zan tak ania thla chu a eng nuam em maya thla eng lom chuan no pang ho chu hlim takin an tual chaya nula le tlangwal te po an pon to hloma pa ho po le ka pui tlang sanga an thu khoma an ram chhuwa dan te hlim takin an soi boka chutia thla eng loma an hlim lai chuan voile khata thla eng chu adul ruya an en reng lai chuan alang thei lova athim ta em maya an mang ang chu an au chel chu la no pang tual chai ho chu an tap chel chul boka pa ho chuan ri thei tin reng an khong ri chuwa chuwa rei lo deuh hnuwa chuan thla chu aron lang le te ta zoin alang tam tiala nakin dewa chuan apumin aron lang le ta thla a en le ta ka wang chuan an hlim em a an au le te chel chul maya an lim thoma chuan an lal mu hil chu alo khara enge in ti a khopuma in rik tak mur mai le atia upa ho chuan engdang love thla eng lom hian apui anoin kan pon to luya chutia hlim em kan om lai chuan thla khi adul ruya athim ta vek maya ri thei chitin reng kan tiria kan au chel chul boka rei lo deuh hnuwa chuan thlamor khi alo lang le a zoin alang tam tiala apumin alang le ta kan lom chu kan satale lu maya imu hil po kan ti har ta chi ani hi antia lal chuan zuk ni taka ngoi te u ke ya thim lim mut chuak pheng hi kamu zala kamu hil sek emoko ti line mu mang kalo nei peka kamu manga chuan thla khi kalo lema thil ri bung ko sia ka hlau to em maya
tichuan har sa ti tak chungin ka chak chuak le ta ka kam sir te hi ana them thum ania ka hriat ni ati tarawa lal chu an han en nak chuan a kam sir chu alo thi sung mai la taka tichuan thlem tu chu ni nge in an ring ta chumin hu loka chuan an lal hau hula chu athita a thlarau chu wana akaya oka achangta a kha tokin ni le thla chu alem ta fo maya chutia okin ni le thla alem ve le chuan a hlau atan ri thei chitin reng an khong ria an au chu thina ok chuan a hlo wangin rei taklem lovin a chak chuak le thuai thin ani anti